Awle, min lo ngaithlatute in zavai in chibai ka rawn buk cheu a, in lo dam that ngei ka beisei a, dam tha lo te kan lo awm a nih chuan dam tha vek turin duhsakna ka rawn hlan leh hmasa che u a ni. Rochanhlua chapter 160 na kan ngaithla dawn nia aw. Story kan ngaihthlak hma in like te share te subscribe te kan lo ngai pawimawh leh theuh dawn nia. Rinfeli a feli. Miriam. Ka thusawi chu i hria em? Min chhang rawh ka tih chu ka room ah khan, kan room ah khan eng nge lo tih? Miriam-i chuan, Nu thil ka zawng a, eng thil mawi zawn? Eng nge tun ang zan rei rei ah? Kan room ah khan eng nge a ruk te a thil rawn zawn ngai a awm tihna mi a? Nu eng lo lawm. Light kha ka rawn hmeh en chuan ka tih harh che ka hlau si a. Mahni a lehkhabu te chhiar rawh min tih kha ka rawn zawng a. Enge tun ang zan rei lutuk tawh a? Lehkhabu te chu zawn a tulna enge tun a i chhiar dawn tihna mi? Nu a chang hian ka muthilh hi chhuak lo leh thut thin a, chutiang changah chuan han chhiar atana ka ti maw le? A that chu. Tun hnuah chuan tun ang zan rei lutuk ah thil zawn tawh tur a ni lo. Mu rawh. Naktuk zing lamah i zawng tha leh dawn nia. Khawiah nge ka dah tak pawh ka hre lo e a, mahni ah khan la rawh ka tih lai khan i la duh si lo a. Nu ka tih palh lutuk. Ka tih harh che hlau deuhin kei pawh ka rawn kal ve a, mahse ka lo tih harh che vangin min ngaidam dawn nia, Miriam-i chuan aw khur deuh dar dar chuan a ti a. A tawk, ngaihdam indil chiam pawh a ngai lo, marawh chu tun ang zan reiah thil zawn tur a ni lo. Thil ei zawng dawn nih rau rau chuan light te pawh on en tur a nia, i chhuak tur thawm khan min ti harh alawm. Nu tih palh lutuk. Umm, mu rawh. Zingah thawhhmai tum dawn nia. Miriam-i room atang chuan ka chhuak ve leh ta. Miriam-i nungchang te hi. Melody pawn thli thlai la, a bulah hian fimkhur rawh a ti ang khan. Kei hi tun ai, tun hma ai nasa zawkin ka fimkhur a ngai dawn a nih si. A chan chu ani hi a kum a puitling telh telh a. A rilru ngaihtuahna a fing chho telh telh dawn a, chuvangin kei pawh hi ka fimkhur telh telh a ngai dawn a nih hi. Amah tih lawm tum ngawr ngawr pawh hi thil dik ber a ni dawnin ka hre lo. Ka mut hmunah chuan Miriam-i chungchang chu ka ngaihtuah zui a, engtia han enkawl zel chi nge ni ang aw? Eng pawh ni se, a kum lah kha pa hnenah ka zawt ang ka tia, tun thlengin ka la zawt miah lo va. Naktuk chu a kum zat te pawh hi zawt ila tha ang a ni hi, a lo chang fu tawh te hi a ni lo maw le aw? Chutia Miriam-i chungchang ngaihtuah chung zel chuan mut chhuakin min rawn zem chiai chiai a, ka muhil ve leh ta. Zing ka tho chu ka thawh hmain Miriam-i lo tho a, thingpui te a lo lum vek tawh mai. Ehe, bawi tukin chu min thawh khalh a ni maw? I van tho hma awm em em ve nizanah. I sawi ang deuh khan i mu tha thei lo tihna mi a, enge awmzia? Nu mu tha thei e, min chhuahsan hnu khan ka muhil a, ka muhil tui lutuk a. Zanah ka mut that hi chuan tihian zingah hian hma deuh deuhah hian ka harh thin a. Nizan kha chu nu Ka tihsual tak zet, kha thingpui tiin Miriam-i chuan thingpui min lo pe vat a. Umm, nizan lampang kha chu theihnghilh tawh rawh, sawi sawi pawh a ngai tawh lo. Lehkhabu chu tunah zing karah sawn khaw engah sawn va zawng rawh. Miriam-i chuan, Nu nakinah ka zawng mai ang, tunah chuan enge chawhmeh hi enge kan siam dawn? Tuk dang zawng zawng aiin Miriam-i chu a fel riau a hriatna ka nei. Nu fridge kha an hawng la enge siam i chak, kan siam dawn e enge ei chak deuh i neih. Chawhmeh siam tur pawh hi kei chu ka hre tawh lo a, mi ngaiah hian kan kual kan kual a han ei chak em em pawh hi ka nei lo. Fridge kha han hawng la kha chawhmeh hri hrang hrang kha awmin ka hria a. Ei chak deuh i neih kha han la chhuak la chu chu kan siam dawn nia. Miriam-i chuan, Nu pa hi siam ang, pa hi ka ei chak. Umm, lo chan rawh, kan kang dawn nia. Kan inthiar lawk ang e tiin bathroom ah chuan ka lut zui ta nghal. Tukchhuan te kan ei fel hnu chuan eng pawh ni se Miriam hi kan dawr velah te pawh va hruai ve hrim hrim ila tha ang. Nakinah a thawh te pawh la thawk ve duh mai thei a. Bakah ani Melody phone ila ani Melody te dawr pawh hmu se tha ang. Miriam-i room a awm chu, Bawi, vawiin chu insiam la, i va leng chhuak, i va tei chhuak mai mai teh ang, sikul kal te in ngai tawh lo bawk a, bakah Bawipuia pawh va len chhuah harhpui teh ang, ka exam, ka result ka pass manah thil min lei rawh ti ve chek mai a, eng nge mawni a duhzawng lei sak a ngai a ni. Chumi pah chuan kan dawr te pawh va hmu ve reng reng la tha in ka hria. Miriam-i chuan, Nu. A zahthlak e, Bawihpuia nen na chhuah ho chu. Bawihpuia result a tha bik si a. Kei ka fail bawk sia. Mi in kan result te min lo zawt anga Bawihpuia pass a kei ka fail bawk sia. Nu ka lo kal ve lo mai ang. A tul lo, a tul lo, a ho lutuk chutiang mai mai ngaihtuah suh tumanin result min zawt dawn lo. I pute dawr va en ila. Ini Melody dawr te pawh tlawh nghal ila tha ang. Nakinah sumdawn lampang te pawh hi i la ti ve duh mai thei a. Lehkha zir lampang hi i ti mi vak dawn lovin ka hria. Chuvangin sumdawn lampang hi tinzawn nghal mai ila tha in ka hria. Miriam-i chuan, Anih chuan nu kan insiam ang e. Mi in ka result min lo zawh chuan an result la chhuak lo ti zel rawh aw. Rei lo te ah chuan Miriam-i chu rawn insiam zo a. Ka nu leh pa te hnenah kan kalna tur te kan hrilh a, kan nufa ho chuan kan inzui chhuak ta. U Mama ka phone hmasa a, hei dawrah kan rawn kal dawn a, dawr lamah in awm nge awm lo? U Mama chuan, Hei Mampuia nen keini pawh dawr lamah kan awm e, lo kal rawh u, lo kal rawh u, a lo ti a. Khawnge U Chhanpuii a awm ve lo mi a? U Chhanpuii chu a nuam sam lo deuh a, in lamah a awm. Chhanpui lah hi a ti nge mawni, a nuam sam lo hi ti deuh reng mai a. U Mama chuan, A, tunlai chu a rai no ve deuh a, chuvang te pawh nia nge. Hmeichhia hi chu in period tih vel te, in rai no tih vel te hian in buaithlak a nih hi, a ti a. Kan dawr lam pan chuan kan kal zel a. Bawihpui. Chu, i pute chu dawr an awm a nih chu Mampuia pawh dawr a awm ve a nih chu. Bawihpuia chuan, Mampuia dawr a awm ve maw? Ias tih chi lutuk. Mahse Bawihpuia kan awm rei dawn lo a nia. U Miriam-i hian dawr te hmu ve se ka duh vangin. Nang chu enge kan lei ang aw i pass lawm nana. Aha anu, thil lei hi ka ti ve mai mai nih kha. Engmah mamawh pawh ka nei lo. Mahse, thil tui deuh ei ila, U Miriam-i te nen thil tui deuh ei ila restaurant ah chawlh ila. Chu chu tawk a ni mai. Nu leh Mampuia pawh kan hruai ve ang a, Bawihpuia chuan a ti sawk sawk a. Kan dawr lam pan chuan kan tlan zel a, a rei ve deuh hnuah chuan kan dawr chu kan thleng ta. Miriam-i chuan, A nu hei hi in dawr maw? Umm, hei hi kan dawr a nih hi. A hma khan hemi dawr hi chu ka hmu fo tawh mahse in dawr tih ka lo hre lo reng reng. Nia, a, tuman an hrilh ngai dawn lo che a hriatna tur a awm lo alawm. Hei tunah chuan i hre tawh a. Nakinah chuan school te i kal chhunzawm lo te nih phei chuan hengah te pawh hian i la thawk ve duh mai thei a, inzir i ngai a. Nakinah chuan i pa a lo hawng chho vang a, ro kan rel ang a, nangmah dawr tur te pawh i nula tak tak hunah chuan kan siam lo ang tih pawh sawi thei loh. Chumi hma chuan thil tih dan kalphung vel te, dawr atang hian i pute bul atang hian i zir te pawh ngai ang a nih loh leh i ni melody bul atang te pawhin i zir te pawh ngai ang a nakinah i ni te dawr te pawh kan thlawh phei dawn nia. Ngaw rawh ini hi kan phone ange. Melody chu ka phone ve ta nghal, ani pawh chu dawr lamah a lo awm hlauh mai. Chutia phone ka hman lai chuan Miriam-i chu ka phone hmang zo chuan ka hmu ta miah lo mai. Bawihpui khawngaih u Miriam-i kha. Bawihpuia chuan, Nu ka hmu miah lo thil vel hi ka lo en kual a. Mampuia lah chu Apuiin dawrah a lo tir daih a. A va han buai thlak tak, i u Miriam-i chu khawiah tak chuan a lo kal chu a ni maw? Umam, dawr vel hi in set tha mi a, heng vel hi in van lo ti danglam ve hma khan tiang hi ni si lo va. Umama chuan, A tlem tlemin kan han set tha ve deuh a nih kha, a zawng zawng chuan ni lo, khalai kha a chep lutuk a, kan han ti fel fai deuh a nih kha, tite kha chuan a thawl sawt i ti lo maw? Nia ti hi chuan a thawl sawt mai, a that zawk hi, idea pawhin neih that phian hi. Umama nen kan lo inbiak mek lai chuan Miriam-i chu dawr chungah chuan a rawn lut. Khawnge bawi i kal daih a, ka zawng che lawm. Miriam-i chuan, A nu, kan school kalpui te ka thiante ka hmu a, ka va be lawk mawle. Nangmah in put zeuh zeuh suh, kan bul hnaiah hler awm rawh hmuh phakah. Ngaihtuah in na a, a buaithlak thin. Mampuia rawn kal se, ini Melody te dawr lamah phei la tha ang. Bawihpuia chuan, A nu Mampuia kan hruai ve dawn tihna ami? Umm, kan hruai ve ang a, dawrah thil te kan va eng a, restaurant ah. Thil tui deuh ei duh bawk sia Mampuia te nen kan va eng a, Mampuia chu duh leh dawrah kan thlah let leh mai dawn nia. Rei vak lo hnuah chuan Mampuia pawn kal chu a rawn hawng a, Bawihpuia nen a han inhmu thut chu an lawm kher mai. U Mama hnenah chuan Mampuia kan hruai chhuah duh thu chu kan hrilh a, anin min lo rem tih sakin Melody dawr lam pan tur chuan kan vai chuan kan inzui chhuak ta dam dam a. Ini dawr kan thlen hmain thil chu kan ei hmasa dawn a mi niang? Bawihpuia chuan Nu, thil ei hmasa ang u. Restaurant pakhatah chuan ka luhpui ta. Bawihpuia leh Mampuia chuan thu duhna eng eng maw ni sawiin an titi mawlh mawlh mai. Kei leh Miriam-i chu kan thu dun a. Miriam-i hnenah chuan, Enge, dawr chu enge i hmuh dan? Han thawk ve dawn ta la, a nuam te ti angem? Miriam-i chuan, Nu nuam ka ti ngawtin ka ring. Bakah a pu hi chu a fel a, a bula awm hi a nuam dawn. Mahse dawrah i thawk a nih chuan pawnah chhuah an remti dawn miah lo a dawr chhungah khan awm ngar ngar a ngai dawn a. Chung kha chu i tuar thei ang em? Tuar thei e a nu. Bakah nakinah i sawi ang khan keimah dawr tur te kan siam dawn phei chuan ka inzir ve ngai dawn alawm. Nu, lehkha zir lampang hi chu i sawi ang deuh khan a sikul hi kal tawh lo mai pawh pawi ka ti lo. Mahse nu, lehkha zirna turin phone kha min leisak turin ka dil che a, sikul ka lo kal tawh lo a nih pawhin ka phone hi chu min laksak lo ang tiraw? Miriam-i chuan inthlahrung hmel deuh tak chuan an ti a. Laksak lo ve, engang nge ka laksak ang che le? In nula chho mai dawn a phone te chu i mamawh telh telh dawn alawm. Marawh chu, phone hi tha zawngin hman tur a nia, thil tha lo tih nan te hman loh tur a nia, tin mipa hawk lak mai mai te biak nan te hman loh tur. Miriam-i chuan, Nu kan chhungkua ho bak hi tumah ka be vak ngai lo a nia. A tha, chhungkua ho bak hi tu vak mah biak loh tur bakah inkum te la naupanga infimkhur a ngai. Chutia Miriam-i nen kan inbiak mawlh mawlh lai chuan kan thil order an rawn dah a. Order an rawn dah buai lai tak chuan Miriam-i chuan a message chu an hawng a. My dear a tih bawk kha lo ni. Tlai lamah inhmuhna hun kan nei leh thei angem? tih chu ka zuk hmu hman ta chat mai. Aw, kan Miriam-i tak hi chuan aw, min bum hi a tum zaih zaih a. A thuruk hi ka hre zel mai bawk sia engtinge maw ka tih dawn aw. Mahse engmah ka sawi chhuak duh lo. Thil chu kan ei ta mawlh mawlh a. Thil te kan ei zawh hnuah chuan Melody te dawr lam pan chuan kan vai chuan kan chhuak leh ta. Melody te dawr kan thleng chu make up lampang a lo ni a. Make up lampang te a lo nih takah chuan Miriam-i chuan keimahni dawr, Mampuia te dawr ai chuan a interest hmel zawk. A nu ani te dawr hi van nuam ve bakah make up lampang an zuar sia. Nakinah sul ka lo kal lo nih chuan a pu te dawr ai chuan ani te dawrah hian thawk zawk ila nu a nuam ka tih zawk ka ring. I ni te dawrah chuan i ni awm thin si lo va chutiangin Midang tumah awm si lo chuan i tan a tha lo vang. I pu te dawrah chuan a tlangpuiin i pu awm thin a, chuvangin i pu te dawr lamah khan a awm thei la kei chuan ka duh zawk. Miriam-i chuan, A nu, a pa nen nangmahnin engkim inrial anga nakinah nangmahnin thain tih dan dan a ni mai. Mahse kei chuan ka duh danah chuan a ni dawr lamah hian awm zawk ila ka ti a chhan chu hmeichhia te kan lo ni a, make up lampang hi kei chu ka lawm zawk a. Melody chuan a thil thar a product chah thar an neih thar ho te chu min kawh hmuh mawlh mawlh a. Melody chuan, Kha hei hi Bawipuia pi tanah hawn ve rawh, hmang ve rawh se. Lo inti hmel tha ve set set rawh se tiin foundation pakhat chu min pe a. Oi ka nu hi chutiang lampang hi a hmang peih lo a ti peih lo lutuk a, a hawn sak pawh ni ila a a hmang tha leh peih chuang lo vang. Ti hian dah mai mai teh pek pek a ngai lo. Melody chuan a hawn sak ve reng reng rawh. Melody na thawn che ti ila a lo lawm ve nana. A man a to em em chuang hleinem, cheng zang a man chauh a nih kha. Chutia Melody na tih tak tetah chuan foundation chu ka bag ah chuan ka thawn ta. Bawipuia leh Miriam-i te ho in thil an enkual lai chuan Melody hnenah chuan, Melody, ka rilru leh ngaihtuahna hi a buai tak zet thin a chang hi chuan kan Miriam-i hi a chhuak chho khaw lo zo dawn hian ka hria awm dan hi. Nichina restaurant a thil kan ei lai pawh khan a phone message a rawn thleng kha ka hmu ru reng mai. My dear a ti a ni a, vawiin tlai lamah kan inhmu leh thei angem? a rawn ti tlat mai a. Dawr chhunga kan awm laiin a bo thut a, khawngaih u ka tia bawihpuia lah in a lo hmu bawk si lo. A hnuah khan a rawn lut leh a, school ka kalpui ka thiante ka hmu a ka va be zawk kha a tia. Dawt sawi daih a ching dawnin ka hre tlat a khawsak dan hi. Melody chuan, Ka tih reng kha u a fel. Miriam-i lakah hian maw i fimkhur a, i mit i men kar a ngai a nia. A nih loh chuan ka sawi tawh ang khan thisen lo a ni a, thisen a hrin loh fa a nih avang hian fimkhur ngai a nia. A pa hnenah hian engkim hi han sawi ta ila a pa hian engtin tak ngai ang maw? Melody chuan, Eh, a pa bulah chuan sawi buai duh suh. A pa chuan a ring a, bakah a duat bawk sia. Bakah a Miriam ila, a pa bulah chuan awm dan a thiam a. A pa lawm zawng awm dan te chu thiam lutuk. Nangmah zawk hi fimkhur ngai. A pa hnenah sawi kual vel lo khan fimkhur em em la chu chu a ni mai. Chutia Melody in a tih takah phei chuan ka ngaih that lo a zual tak zet a. Melody hnenah chuan Zan lamah kan room-ah lehkhabu te a rawn zawn thu te chu ka hrilh a. Melody chuan, Ani hi lehkhabu te zawng nge thil danga zawng pawh hriat a ni lo. Chung chungchang zawng zawngah pawh chuan i fimkhur zel a ngai chu zanah pawh mut mut hlanin room kawngkhar te chhung lamah kalh tha la. Thil lak loh tur tur te hei lo la palh ange. A ngawi teh, chutianga thil lak loh tur kan room a awm pawh ka hre chuang lo va, chung lampangah phei chuan ka ringhlel em em chuang law. Marawh chu nia, fimkhur hi chu a ngai ve a ni. Melody dawrah chuan rei ve deuh hlek kan awm hnu chuan kan nufa ho chuan bazar lamah kan chhuak a. Eng pawh ni sela, in unau hoin thil ka lei ang cheu in result a chhuah manah. U Miriam-i pawh result tha lo mah sela, thil ka lei ve hrim hrim ang ka ti a. Bawipuia leh Mampuia chu t-shirt ka lei sak a, Miriam-i pawh kawr ka lei sak a. Eng pawh ni se Miriam-i pawh a fel lohna leh a that lohna te hi hai der lui zel ila, hmu lo der rih zel phawt ila. Nakinah ah insiam thatna hun te pawh ah insiam that hun te pawh la rawn her chhuak ve mai ang ka ti rilru a, han cha chhuah nghal pawp pawp chu amah kan lakah ka ti beidawng mai mai ang tih ka hlau bawk si. Amah lah khan nang i rawn awm atang hian inchhung hi nuam ka ti lo, min ti piap piap tawh mai bawk si a. Chuvangin hetianga a fel lohna keima'n ka cha chhuah nghal zel chuan amah hi ngai thei loah te min ngai ang tih ka hlau bawk si. Bazar atanga Mampuia an dawr lama kan thlah hnu kan in lama kan haw kawngah chuan taxi a kan chuan lai chuan Miriam-i chungchang chu ka ngaihtuah zui mai mai a. A rawn nula chho anga Ruihhlo lamah te hian a tlan ang a, Bawihpuia thleng thleng te hian a ti khaw lo zo vek mai ang a tih mai mai te chu ka ngaihtuah a, ka rilru a nuam lo viau mai. Rochanhlua, Zandar sawm leh chanve ri tawh a, dinner kan eina pawh a rei tawh khawp mai. Ka laptop ka inchhawp a, kan zirlai thil pawimawh vel te eng eng emaw ka lo en mek lai chuan ka phone rawn ri rak chu kan en a. Malsawmi leh Doctor Awmtei te hnen atanga ka pawisa demand cheng nuai nga ve ve chu min rawn thun sak a lo ni a. Ka nui var var mai. Nangni khan mualpho taka min siam a, ka nupui nen kan inkar kha tih chhiat kha in han tum uluk teh reng nen, mahse in tum angin thil a thleng ta si lo chu. Sum tam tak in chan phah ta si a, in va han chawh dun tak em. Chutia ka lo tih rilruk mek lai chuan Doctor Awmtei'n min rawn phone ta. Peih lo zet chuan kan lo hello a, Doctor Awmtei chuan, Doctor RC, pawisa chu kan rawn thun tawh kha aw. Engmah buaina leh harsatna a awm zui loh hram kan beisei. Buaina leh harsatna a awm zui loh hram in beisei lam ni lovin, buaina leh harsatna in siam zui tawh loh hram kei zawk hian ka beisei che u. Ka hring nunah hian khawngaih takin rawn intat lut tawh lo hram ang che u. Ka nupui fanaute leh ka chhungkuate nen hian ka hring nuni hlim taka hman ve ka duh tawh a. Tin chu chu ka phu ve hrim hrim bawk. Nangni pahnih avanga ka buai tam tawh zia hi in hriat ve ve kha. Chuvangin min rawn tibuai tawh miah lovang che u. Doctor Awmtei chuan, Ni e, hlim takin i nupui fanaute leh i chhungte nen chuan i hringnun lo hmang mawlh tawh ang che u. A dik tak chuan, Khang buaina thil zawng zawng kha keimah ruahmanna ah te i lo ngai ange. A dik takah chuan a sawmi ruahmanna kha a ni mah zawk a nia. Aw, a tu ve ve pawh ni ula, a tu zawk zawk ruahmanna pawh ni rawh se, a liam zo tawh. Mahse tun hnuah hian nangni vanga buaina hi ka duh tawh lo a ni, chu chu in lo hre reng dawn nia. Tun hnu zelah buaina leh harsatna min siam sak tum zawnga inkhawsa leh a nih vaih chuan ka chet dan tur chu inrin phak bak a ni tawh ang. Ni e, Doctor Rochanhlua hi mi zaidam ka ni a, ka thin hi rim ve mai mai ngai lo bawk. Mahse ka duh loh zawng a thlen tawh chinah Ka dawh theih laiin a tlin tawh loh chinah chuan ka che ve rap zel a ni tih chu nang pawn i hriat vek tawh kha. Zel a ni hmak hmak zel mai. Chuvang chuan fimkhur tawh ang che nang pawh. Ka phone ka dah ta hmak mai. Asawmi message a rawn thleng ve thung. Asawmi chuan, Doctor RC, pawisa chu kan rawn thun tawh kha aw. Buaina leh harsatna min siam zui sak lo hram ka beisei. Ani pawh chuan a rawn ti ve. Ka nui hak a, a sawi erawh chu chhan pawh ka chhang let duh lo. Kan training, kan thil zir hun pawh a lo liam ve teuh tawh a, thla chan ve, kum chan ve kan lo thleng tep tawh mai. Kum chan ve thla ruk hnuah chuan chawlh hmanga haw theihna hun ka nei dawn a, ka nghakhlel tawh tak zet mai. Ka laptop dahin mu turin mut zai ka rel a mu tura ka inbuatsaih mek lai chuan ka phone a lo ri reh rak. Kan en chu ka rin loh leh beisei loh deuhin a Feli message a lo ni a. A Feli chuan zawhna mak deuh mai min rawn zawt. Bawipuia pa, Miriam-i hi. Kum engzat chiah nge maw a nih ve tawh le a rawn ti phawng mai. Kei a, i la hmun ang e, i va meng rei ve ang a ti nge a, engin nge tibuai che? Miriamin a tibuai che em ni? tiin kan chhang let vat a. Tibuai hran lo ve. Tunlai chu a, Miriami te hi kum engzat nge a ni ang le? Ka ti mai mai mawle, engmah a chinchang hi chiang taka hriatna hi ka nei si lo va, ka rawn zawt mai mai che. E taka min rawn zawh takah chuan thla leh khi Miriami birthday a nia. Kum 16 a tling ve tawh dawn. Afeli hnenah chuan Miriami kum zat ka thawn zawh hnu chuan Afeli chuan emoji ming phawk deuh lai chu min rawn thawn a. Ngati nge a mak i va ti awm ve a? tiin Afeli chu kan chhang let leh a. Afeli chuan Mak ti hran lo ve. Eng pawh ni se a mizia leh awm dan vel nen hi chuan a inawm ve tho ve a rawn ti a. A ni leh enge harsatna a awm lem lo maw? Amah hrim hrim. A hriselna lampang te tha maw? Kan ti a. Afeli chuan a tha e, a ngaihtuahawm lo ve, tumah kan ngaihtuahawm lo ve, kan tha e, marawh chu kan ngai em em vek mai che, a rawn ti a. Chutia ka nupui duh takin kan ngai em em vek mai che tih min rawn thawn takah chuan kei pawh ka insum thei lo a ni ange, Afeli chu ka call leh ta nghal. Afeli chuan rang deuhin ka phone chu a lo pick up a. Engati nge a bawihpui a nu, zanin chu i va meng rei ve? Enge harsatna te i nei te ni lo maw? Afile chuan, Nei hran lo ve. A la hma lawm le. Mudala hun hleihnem dar 11 hma hi chuan ka mu ngai meuh lo. Min ngaih lutuk vang te hi ni lo maw? Ti chuan kan kan nui hak hak a. Afile chuan, Ka ngai che tih chu thil chiang sa a ni a. Mahse nangmah ngaih lutuk avanga muthilh theih loh erawh chu ni kher lo ve. Nangmah ngaih lutuk vang lampang keimah hian a lo thawk dawn a nih pawhin nangmah ngaih lutuk vang che a muthilh theih loh ai chuan nangmah ngaih lutuk vang che a tui taka muthilh vang vang a mumang lamah nang nena intawn beisei kha ka thlang zawk. Ka nui sak mai. Ka nupui hi chu a va han duhawm thin tak em. Engpawh ni se hei ka lo haw theih hun a her chhuak tep tawh alawm. Ka lo haw ngang a hlim takin kan hun leh ni te kan hmang ho dawn nia. Bawihpuia tha maw? Enge a pass lawm nan chuan engei lei sak a? Bawihpuia hi chu a pa chhun a niang ka ring, a rilru hi a puitling reuh lutuk naupang te si hian. A nu thil lei kha ka ti na chu engmah min lei a ngai lo. Thil tui deuh ei la restaurant ah a tawk a ni mai a ti tlat a. Thil tui deuh ka eipui a, enge thil tui deuh a tih chu? Ngaw rawh eng enge kan ei pawh kha ka hre tawh lo, eng eng emaw ni kha kan chah a. Mahse Mampuia nen khan t-shirt kha chu ka lei ta hram a, Au Miriami pawh kawr ka lei sak ve bawk a, ani pawhin thlahrung viau na chu. Ka khawngaih ve tho bawk sia. Umm, eng pawh ni sela. Mut zai rel phawt ila, ni dangah kan inbe leh dawn nia. Lo in enkawl tha ula ka nu leh pa te an tha maw? Aw, an tha e. Afeli nen kan inbiak zawh hnu chuan ka ngaihtuah zui mai mai a. Ka nupui Afeli chu a va han fel tak em. A hming Afeli ni ang chiahin amah pawh hi a fel em em a. Miriam-i thleng hian a duatin a ngaihsak em em a. Ka nu leh ka pa te lah ni se a duatin a ngaihsak em em mai bawk. Aveli ngaihtuah chung zel chuan kei pawh chu ka muhil ve ta. A tu zingah chuan Miriam-i min rawn phone ve hlawl mai. Miriam-i chuan, Pa, ka result a that loh lutuk avang khan ka fail avang khan a pawi ka ti tak zet a pa, min ngaidam hram hram ang che. Pa, a dik tak chuan lehkha zir lampang hi Ka kawng tur a ni lo aniang. Sikul hi kal tawh lo intih pawhin a pawi ka ti miah lo. Bakah, ka nu hian sikul hi kal chhunzawm tawh lo tur hian min duh niin ka hria a, in lamah amah pui tur hian min duh niin ka hria. Pa, eng pawh ni sela. Ni e kei hi chu. Ka chan tawk hi chu awmpui chan vel chiah ania he inchhungah hian ka hria alawm. Mahse he chhungkua bak hi chu tumah belh tur dang ka neih si loh avang hian. Ka tan lo hreawm deuh anih pawhin duhthlan tur dang ka nei chuang si lo. Engpawh ni se tunah chuan hei ka nu a lo rai puar chho bawk si a. In lamah puih theih dan dan ka lo neih ve chuan ka tan a tha ni mai. Mahse pa, nangmah leh ka nu pawh ni sela he chhungkua tute pawh mai hi tihbuai hi kei chuan ka hlau em em a. In rilru ka ti na nih chuan khawngaih takin min ngaidam ula, in beisei ang result ka nei bawk si lo. Pa, awm rawh in tih dan ang angin kei chu ka awm mai ang. Ka nu kha chuan dawrah te pawh i thawk ve duh mai thei a min ti a, dawrah te min hruai a, ka pu te dawrah te, ka ni Melody te dawrah te. Chutiang chuan dawrah thawk rawh in tih pawhin pa kei chuan ka hnial miah lo, engmah ka hnial lo. Chutih rualin pa, ka nu hi chuan tlem chuan min en hrang deuhin ka hria. Eng emaw hlekah in room ah han lut hlek ila. Enge i tih? Kan room ah enge i tih? tiin min zawt nghal zel a. Ka nu rawn awm hma kha chuan i room ah pawh ni se ka duh duhin ka rawn lut a, ka duh leh ka mu a. Tiang hi zawhna ka dawng ngai miah si lo a. Mahse ka nu rawn awm hnuah hi chuan engkim mai hi a danglam vek tawh. Engpawh ni se pa, nang hi chuan min hmangaih tih ka hria a, kei pawn ka hmangaih che. He khawvelah hian ka neih chhun i ni a. Nangmahna min hmangaih ang hian tumah min hmangaih ve dawn lo tih hi kei chuan ka hria. Mahse pa i rilru tinat ka duh miah lo a nia. Enge awmzia Miriam? Enge i nu chuan engtin nge tih che a? A, pa chu tiang lampang chu min zawt vak duh suh. Engtin nge i lo haw dawn? Lo haw thuai thuai la ka ti. Pa i lo haw hunah chuan i rualin Delhi ah min hruai ve daih la. Delhi ah i bulah ka lo awm ve ang a. Tunah hei kum chan ve vel chauh i la awm a, kum hnih kha i awm dawn sia. I awm chhung zawng khan i bulah Delhi ah lo awm ve mai ila pa, i phal lo mi? Umm, engpawh ni sela ka lo hawng anga kan ngaihtuah dawn nia. Engpawh ni se, i nu te, i pi leh i pu te, Bawihpuia te lo ngaihsak tha la an thu lo awih la. Pa, ka nu thu te chu ka awih lutuk. Mahse ka nu hi chu mi tirh hi peih ve hrim hrim a. Tunah rai puar pawh chutiangin la lian lutuk pawh la ni lo. Mahse tun atang hian maw min tir reng a. A chang chuan ka ning ve deuh hlek thin. Mahse pa, duhthlan tur ka nei lo ka tih tawh kha. He inchhungah hian kei chu awmpui ang chauh hian ka dinhmun pawh hi lo ni mahsela kei chuan ka pawm zel a ngai. Miriam, tuin nge i dinhmun chu awmpui ang chauh a ni tih chu sawi a. Engatinge khatiang rilru kha i put a? Khatiang kha engatinge i sawi chhuah fo na chhan chu? Tumah in awmpui dinhmun i nei tih an sawi lo ang, kei pawn ka sawi ngai hek lo. Awmpui i ni lo a, kha inchhung fanu kha i ni a, kan vaiin kan duatin kan hmangaih em em che. I nu chuan a lo tir che nih pawhin a fanu i ni a, a tir che ni mai. Nangmah intir ngai loin engkim ti zung zung zawk tur i ni. I nu a rai puar a, i hria a. Nakin a rai len tak takah phei chuan engkim khan angmahni tih vek a ngai dawn zawk asin. Pa, nang leh zel pawhin chutiang chuan min ti thawn a maw? A dik tak chuan tunah hi chuan ka la puitling tawk bawk si lo. Ka puitlin tawk tak takah chuan keimah nu leh pa tak tak te hi zawn chhuah ka tum asin. Ka nu leh ka pa te kha khawiah maw chuan an awm ngei hian ka ring. Eng dinhmunah pawh ding se pa. An hnenah ka awm duh. Eng pawh ni se pa, zing zingah ka rawn phone che vangin min ngaidam dawn nia, duh tawk phawt ang tiin Miriam-i chuan a phone a dah a. Chutia Miriam-i nen kan inbiak zawh tak hnuah chuan, Eng nge ni awmzia niang aw? Miriam-i chuan eng lungawi lohna nge a neih ni ang? Ka ngaihtuahna a kal ding nasa khawp mai. A Feli hian Miriam-i hi lo ti tha vak lo nge ni ang a? Mahse, ka hriat, ka bula rawn sawi dan kha chuan rangka chak thi leh bengmeh te leisak a. Phone ni se lei sak bawk a. A ti tha viau angin a lang bawk si a. Nge a ni hi ka hriat loh leh ka hmuh loh lamah hian chungah hian lo sual ve ang reng. A lo sual thiam ve viau a mi niang le. Eng pawh ni sela ka haw chhoh hun rawn thleng sela. Ka haw chhoh hunah engkim a chiang mai ang chu maw. Ral a khat atang ringawt mai hi chuan thutlukna siam thiam te hi har thin a. Tunge rin tur, tunge rin loh tur tih te hi hriat thiam a har thin a. Eng pawh ni sela han haw chho ila chiang mai ang chu maw? Breakfast te eiin breakfast ka ei zawh hnu rei vak loah chuan class kal turin ka insiam tan mai a. Chutia class kal tura ka insiam mek lai chuan ka phone a lo ri leh a. Miriam-i bawk nge ni ang tiin kan en chu ni lawm a lo ni daih mai. Chak lo zet chuan phur lo zet chuan kan hello a. Chutah Lalnilawma chuan Doctor Rochanhlu, Kan chhungkua, ka pa lakah te kan zavai lakah hian hnehna chang ta in ngaiin i lo thaw lian hle ang maw? Mahse, i power chu tih tawpin a awm dawn e. Naktukah hian ka pa pawh zel atangin a rawn chhuak dawn ta. Nang ve mai mai khan ka pa hi i do ngam ve a ti rawh. Mahse ka pa a rawn chhuak ang a, enge kan tih theih chu kan hriat tir dawn che lawm. Lo ngai reng rawh. Tunah khan thil dang zirin phai lamah i awm leh mek tih ka lo hria a. I lo haw chhuah leh hunah chuan maw? I clinic chu inhawng ve leh inhawng ve leh ngei ang a. Mahse customer tur hi i hmu mai mai tawh lovang. A awmzia chu i sumdawnna kha a tla chhe vek dawn tihna nih chu. Chutih hunah chuan maw kan hospital ah te khan rawn thawh rawn dilin kan khawngaih te pawh i rawn dil mai thei. Mahse chutih hunah chuan keini chuan lo khawngaih te chu sawi loh. I hmaiah khan acid kan lo theh duh mai thei a ni. Nangmah avanga ka thinlung na hi vawiin ni thlengin ka la au chhuahpui ngai lo va, kha ka nupui neih tur kha. Nangmah avangin kan thulh. Ka hria alawm. Doctor Awmtei pawh Delhi lamah khan a awm a. Nang pawhin tikhan nupui nei reng chungin Doctor Awmtei nen chuan inzuk inchhai vel chu ni awm sia. Eng pawh ni se, in thei ang angin tikhan nuam han chenin han inchhai vel phawt mai teh u. Mahse khatiang khan hlim takin nuam sa tak khan i awm zui reng tura inngai bik reng reng suh. Ka nupui tur, ka nupui neih tur min tihbuai mai duh tawk lovin nupui nei reng chung siin Khatiang khan tlangval ang maiin i zuk leuin i zuk he heu vel a maw? Enge ka tih theih chu? Kei ngei pawh hian he wheelchair atang hian ka hmuh tirin ka hriat tir dawn che lawm. Hei i nupui helama hlim taka a huna hmanga awm lai hi maw? I chanchin lei khawsak dan ka hriat tir a nih vaih chuan mittui tla a thinlung nain thinlung hliamin a awm dawn chu chu hre reng ang che. Nangni ang mipa lak tlak lo leh tenawm zet ho. Hmeichhia te hmangaih ber leh khawngaih ber, an chang hma ngai ber leh ngaihsak ber anga lang thin ho. Mahse nun tak nei lo, mihring da zat, miler kawk va lutuk ho ang hi chu maw? In chan tawk hi hmuh tir hi in phu a ni. Nang pawh i chan tawk, i phu tawk chiah chu ka la hmuh tir dawn khawp che, lo thlir reng ang che. Engmah ka sawi ve hma chuan Lalnilawma chuan a phone chu a off ta daih mai. Engtia ni lawmah khan khatiang zo zai kha a rawn sawi pawp pawp nge ni ang? Enge awmzia? Kha an inneih an thulh tak avang khan ka chungah a thin a lo rimin a rilru lo na hle tihna ni ang maw? Awle, khati zawng kha chapter 160 na chu lo ni ve leh ta a, ngaithlatuten ngaihnawm in lo tih leh ngei ka beisei a, min lo ngaihthlak saktute in zavai chungah thinlung leh tih tak zetin lawmthu ka rawn sawi a. Vawiin chu a i mahni chhungkua lampangah chhiat kan tawk a, a rilru leh ngaihtuahna sawr bing pawh a har viau mai a, amaherawh chu story han dah lo hi a a inthlahrun awm ve thin a, kei a story tehlul hi min lo ngaihhlak min lo ngaihhlut sak ve thin si a, chuvang chuan theih tawp chawhin rilru leh ngaihtuahna lusunna avanga a ngui ngui nghuai karah. Ka rawn dah ve leh thei hram a, in lo lawm ngei ka beisei, in zavai chungah ka lawm em em a, naktuk lamah next chapter kan dah thei turah a ngai ang aw. Zai duh te tanah ka rawn zai sak dawn cheu a, duh lo te tan kha chuan ka zai sak lo aw, duh lo te kha chuan duh lo te tanah kha chuan ka zai sak ṭalh tawh lo ang, zai duh te tan chauh kan ti ang a, ka tleirawl chhuah vel laia ka hla duh em em ṭhin leh ka nun min ti chaktu, min vengtu ka ti mai ang chu, Zorawk hla. Aw mama tih he ka rawn sa dawn a ni aw, in lo ngaithla theuh dawn nia. Zavai in hun hman nuam vek ule. Aw mamai chhun leh zuaten kan hmangaihin kan duh ta che, i lo sei len hun kan nghak lo. Aw mama siamtu chu Pathian zarah dam te i lo sei lian zel a thlem tu an pung zel dawn. In ven fimkhur lawi that lai ni te hian rukthei thil tha lo leh thian sual laka i bo ve lo suh la, fil takin siam tur tih la. I chhung leh zuat thu ang zelin. ber nih tum fo la, i zirna ah hlawhtling tum la. Aw mama hreu hmasak la, i lo hlawhtling hmasa, taima takin zir hram hram la. Chang fan fan rawh. Inveng fimkhur rawi that lai ni te hian ruihtheih thil tha lo leh thian sual a ta tih bo vin awm suh la, eng takin siamtu thih la i chhun leh zuah thu ang zelin. Inveng fimkhur rawi that lai ni te hian nula tha lo leh thian sual a ta i bo veng lo suh la, eng takin siamtu hrih la i chhun leh zua thu ang zelin. Mama lem lua zela tlawmngai ber nih tum fo la, i zirna a hlawhtling tum la. Aw mama hreu hmasak la, i lo hlawhtling hma zawng, taima takin zir hram hram la.